March ni 13 2026 khan Punjab-a Barnala district-ah kum 66 a upa Bhushan Kumar Mittal chu gas la turin zingkar atangin a intlar a. A mamawh chu gas cylinder pakhat chauh a ni a. Mahse a intlar thui em avangin a tawpna pawh a hmu phak lo hial a ni. Darkar tam taka din hnuah a lungphu a rawn dik lo thut mai a. A intlarna hmuna a din reng lai chuan a boral ta a ni. Gas cylinder pakhat vang lekin a nunna hlu tak chu a chan ta a ni a. Chu mini vek chuan Instagram leh Twitter-ah mi sang tam takin gas chungchangah inlungrual ni awm takin thu an rawn sawi chhuak thut hlawm a. Gas cylinder hi chhun dar 11 leh minute 45 ah ka book a, dar khat leh a chanve ah min rawn pe nghal tih te leh gas tlak chhamna a awm loh thu chu an rawn post a. Gas an book hun, an dawn hun len thuziak pawh inang vek a. Engkim mai chu copy paste ang mai ni. Heng post a an tarlan ang hian gas tlachham kan awm lo tak tak em ni? Nge he post inang deuh deuh vawi leh khata a rawn darh chiam mai phenah hian thuruk a awm zawk em ni le? Kum tin hian India ramah gas metric ton vei bel chhe thum leh point pakhat vel kan hmang thin a. Gas kan hman zawng zawng atanga za zela sawmruk hi ram dang atanga kan lak lu ni. Thil pawi tak pakhat chu ram dang atanga a lak luh za zela 60 zinga a tam zawk, 90%, hi Iran leh Oman inkar, Straits of Hormuz paltlanga rawn kal vek a ni a. Narendra Modi leh Donald Trump-a te inthian tha tak anga khawvel hriat an nih avangin Trump-a'n Iran nena indona a tan atang khan Iran chuan a thungrulna atan Straits of Hormuz kawng chu a block ta hmak mai a ni. Hemi avangin India ramin ram dang atanga a gas lak luh thin chan ve ai tam chu a tawp ta hmiah mai a. Sorkar hianin he harsatna hi thup a tum hle a. Mahse thu dik tak chu lockdown leh hripui kan pal tlang hnuah India ram state thenkhatah chuan gas la turin mipui tam tak an intlar a ngaih leh phah ta a ni. Gorakhpur, Pune, Noida leh Delhi atanga video tam tak an rawn tihchhuah chuan mi tam tak gas cylinder pakhat chauh la turin darkar tam tak inline-a an ding lai a ni a. Lucknow-a video pakhat chu a viral nasa hle a. Pa pakhat beidawng lutuk chuan gas phur truck hmaah chuan a bawk thlawp mai a. Kal rawh u, min chil rawh u, a ti hial a ni. Madhya Pradesh leh Gurgaon-ah pawh online booking system a chhia a, WhatsApp booking pawh a tih theih lo a ni. Gas mamawhna a san zel avangin mi tam takin gas agency an pan chilh zut zut mai a. Gas bur khat lek la turin nilengin mi tam tak an intlar put mai a. Mahse heng intlar te hi intlar satliah mai an ni ta lo. Mi thenkhat tan chuan nunna leh thihna inkar a ding ang an ni ta hial mai a ni. Punjab a thil thleng pawi tak hnuah khan Farrukhabad atangin thulung chhiat thlak hriat tur a awm leh tlat mai. Kum 75 upa Mukhtar Ansari chu gas la turin a intlar ve a. Mahse gas a lak hun a thlen ve hmain a tlu sual a. Damdawiin pawh thleng hman loin a boral tha a ni. Hotel leh restaurant te dinhmun phei chu a chhe leh zual a. Bangalore leh Mumbai khawpui lianah phei chuan restaurant za zela 20 atanga 30 inkar vel zet chu an inkhar tawh a ni. Swiggy leh Zomato online hmanga eitur order na te pawh harsatna an tawk nasa hle a. Order an hmu atanga 50 atanga 60 chu an deliver thei tawh lo a ni. Mipui mangang chuanin black market ah gas lei tur an zawng nasa hle a. Dan anga a man dik tak bur khat cheng zakua vela an lei thin kha Delhi black market ah chuan cheng 2000 tanga cheng 3000 in an hralh mek a ni. Commercial cylinder man hi cheng 3000 atanga cheng 5000 in a to chho tawh a. Bangalore ah te phei chuan cheng 6000 in an hralh hial tawh a ni. A man pangngai aia a let ruk laiin a to tihna a nih chu. Gas a van chho tak em avang hian Maharashtra ah chuan gas phur motor te chu police in an ven a ngai hial a. Dehradun khawthlang lamah phei chuan mipuiin gas phur motor lo ti dingin gas cylinder an lo ruk sak a. Uttar Pradesh ah pawh mi thenkhatin gas agency luh chilhin cylinder 76 ai tam an ru chhuak bawk a ni. Opposition party lam chuan Parliament canteen-ah takngial pawh thingpui in tur a awm lo tiin thu an lo belh ve leh zeuh bawk a. Heti chung hian Modi-a sorkar chuan mipuite chi ai loh tur leh gas tlak chhamna a awm loh thu an sawi ve leh tlat thung a ni. March ni 12 khan Petroleum Minister Hardeep Singh Puri chuan. Lok Sabha-ah ram chhunga LPG supply chu a him tawk hle tih a sawi a. Gas lak chhamna a awm loh thu leh tun hnai thil thleng te chu mipuiin gas nghei an hloh vanga an chiai nasat avang chaw buaina thleng niin a sawi a ni. Ram chhung supply hi tha takin ven a ni a, a hralh chhuah dan pawh danglam lo, a ti a. Domestic supply is fully protected and the delivery cycle is unchanged. Hetih lai hian Pu Modi-a pawhin gas ngaihhlau mipuite chuan ram tan chahna nasa tak a thlen thu sawi ve bawk a ni. March ni sarih khan sorkar chuan domestic cylinder man chu cheng sawmrawkin a ti sang a, commercial cylinder man erawh cheng 115in a ti sang thung a. Gas tlak chhamna a awm lo a nih si chuan engvanga gas man hi ti sang nge an nih? March ni riat khan sorkar chuan LPG control order ti chhuakin refinery te chu theihtawpa tam gas siam chhuak turin a hriat tir a. Hemi hnu deuh lawk hian ninga chhung lekin gas an siam chhuah chu zazela 28in a pung tih tarlang leh bawk a. Ram hrang hrang atangin emergency in gas lak lu ni bawk a. Gas ah harsatna a awm si loh chuan engvangin nge hetianga chet la hi ni ta ang le? March ni khuah khan Natural Gas Control Order tih chhuah hle a ni a. Commercial LPG supply chu zazela 20 chauh hralh chhuak turin order siam a ni a. Hotel leh restaurant ten gas an mamawh ang zazela 20 chauh an hmu dawn tihna a ni. Hei bakah hian cylinder booking tih theih hun inkar chu ni 25 dan zelah pawh sawi a ni a. Thingtlang lamah phei chuan ni 45 danah chauh gas booking a tih theih a ni. State Pollution Control Board lamin restaurant te chu thing, khawnvar tui leh meihawl hmanga eirawng bawl phalna permit chu thla khat chhung atan a pe bawk a ni. Pu Modi-a leh a hote hian gas kan tlak chham loh thu hi sawi viau tum mah se la, thil thlen dan en hian phat rual loin India ramin gas kan la chham mek tih chu a chiang hle a ni. India ram hian tun aia hmathlir thui zawk hruaitu lo nei se la chuan he harsatna hi kum tam tak liam ta khan chin fel a nih tawh ngei a beiseawm hle a. Mihring kan pun zel rualin kan nitin mamawh eirawngbawlna gas mamawhna pawh a sang chho zel a. Chutih rualin buai miah lova kan mamawh phuhruk a nih theih nan sorkar lam pawh lo inbuatsaih lawk a tul hle a ni. India ram chhunga chhungkaw vai bel chhe 33 chuang te nitin mamawh gas lak luhna tam zawk hi KM 33 chauha zau Straits of Hormuz ah a innghat a. Straits of Hormuz kal tlang chauha lo lut lo hian hmun dang atanga lak luh dan ngaihtuah emaw a dahkhawmna hmun tur strategic reserve te pawh siam ni ta sela chuan Gas chungchanga buaina kan tawh hi kan pumpelh ngei a rinawm a. Thil pawi tak pakhat chu India ram hian strategic reserve hi vawiin thleng hian a la nei lo ni. Mangaluru leh Visakhapatnam-ah te chuan gas dah khawlna hmun a awm ngei a. Mahse India ram pum mamawh phuhruk tur khawpa tam a dah theih lo hrim hrim a. A len zawng pawh tawn nuai khat point pali chauh a ni a. Hei hi ram pumin ni hnih chhunga gas kan hman zat pawh tling pha lo ni. Mihring tluk leh ding awn khat point pali zet awmna ramah hian a dah that theih chhun chu darkar 48 daih chauh a ni a. Gas tawkna ai mah chuan supply na hmun a ang zawk mah a ni. A tlangpuiin kan gas hman dan chhutin ni 80 daih chu a awm ve thin a. Mahse chu mi bak chu engmah stock thei a ni lo a. Chu bakah a tam zawk ram dang atanga kan lak lu ni vangin kan lak luhna a tawp thut a nih chuan Kan inkhawl lawk theih chhun hi a tlem hle a ni. Sorkar hian hengte hi ngaihtuah thleng phahin gas dahkhawlna te hi lo siamin hmun dang atanga lak luh dan lo ngaihtuah fel dim diam ta se. Chutia hnekin Pu ber Narendra Modi chu ram dangah zin kualin hruaitu dangte nak nem a lo va zen daw daw man chu vawiin hian mi mak ta duai tam takin a man kan tel mek a, kan tel mek zel dawn niin a lang a ni. Tunah hetianga harsatna a lo thlen takah chuan thu dik thup tumin dawt an sawi a, mipuite an vo zawk hial a ni. March ni 22 khan Assam Police te chuan official in tweet an siam a, chutah chuan tu pawhin gas harsatna chungchanga dawt an theh dar a nih dawn chuan na taka hrem an nih tur thu an sawi a. India ramin gas a harsatna kan tawh thu hi an zep tlat a nih chuan gas kan tlak chhamna pawh hi mak tak maia a tawp ve mai an ring ni berin a lang a. Hei hi Covid laia Covid test an tih tawp chuan Covid kai an tlem ve mai ang tia an ngaihtuahna ang chiah kha a ni. Mipui tana zawhna pawimawh em em chu he harsatna hi engtikah nge tawp ang? Engtikah nge gas cylinder thar kan nei leh thei ang? A chhanna chu thil pathum thleng thei chungah hian a innghat a ni. Pakhatna chuan US leh Iran inbeihna hi tawp thut thei dinhmunah a ding mek a. Tunah hian inbiakna an nei mek a. Mahse Iran chuan indona avanga a ram chhunga an thil tihchhiat zawng zawng zangna dawmna pe tur leh hun lo la awm zel tura a ram chu bei tawh lo tura intiam turin a ngiat a. Trump-a pawhin he indona hi a tawp thuai dawn tih a sawi bawk a. Amaherawh chu harsatna pakhat a awm a. March nikua Iran hruaitu thar atana ruat Mojtaba Khamenei hi a pa aiin a deh a khirh zawk a. Middle East atanga US sipai hmunpuite an ṭhiah hma chu inbeihna hi a tawp dawn lo tih a sawi ve thung a ni. A pahnihnaah chuan kawng dang atanga gas lak luh dan ngaihtuah a ni. Tunah hian US, Norway, Canada leh Russia atangtein gas hi lak luh ṭan mek a ni a. Lawng pahnih, Nanda Devi leh Shivalik te chuan LPG ton 51,700 an rawn phur thleng tawh a. Hei hi chanchin lawmawm tak a nih rualin India ram pumin kum khatah metric ton vei bel chhe thum kan mamawh a, heng lawng pahnihte rawn phur hi ram pum ni khat hman lek a ni. A pathumnaah chuan inkahhai awm lo mah se Straits of Hormuz hi hawn a ni mai thei bawk a. Donald Trump-a chuan Straits of Hormuz hi hawn a ni dawn tih a sawi a, mahse Iran lam chuan oil liter khat pawhin helai hmun hi a pel lo ang an ti ve bur thung a. Iran hian tuihnuaiah bomb tam tak an phum tawh nghe nghe a, Trump a sawi ang hi chu a thlen a beisei awm loh viau a ni. Tun dinhmunah indona hi an la chhunzawm reng a, mahse India ramin gas kan mamawh ang chu eng emaw ti tiin a lo la thleng hram hram a, Iran hian India rawn pan lawng te chu kal tlang phalna a pe a, he thil chungchangah hian sawi neuh neuh a tamin chanchinbu lamah dawt pawh tam hle a ni. Mahse kan Foreign Minister Jaishankar chuan India lawngte Iran tui chunga luh phalna agreement engmah a lawm loh thu chiang takin a sawi a ni. Lawng maltinte chungchang hi thil hran hlak vek a ni a. India hian lawng maltinte chungchangah Iran hi inbiakna a mal te tein a neihpui a ngai a ni. A awmzia berah chuan indona a tawp hma chuan Straits of Hormuz hi hawn a ni dawn lo a. Straits of Hormuz a inhawn hma chuan gas a awm thei dawn lo tihna a ni. Thil thlen dan tur han chhut hian a tlem berah kar li atanga kar liat vel a la ngaih hmel a ni. Tun dinhmunah Iran chuan Middle East atanga oil phurh chhuahna tui kawng pawimawh tak Straits of Hormuz hi a la khar chhunzawm zel a. Khawvel pumah oil supply a bahlah phahin a man pawh a san phah hle a ni. Thawhlehni khan Iran Parliament Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf chuan Straits of Hormuz dinhmun chu indo hma ang kha a nih tawh dawn loh thu sawi a. Iran leh Arabian Peninsula inkar tui kawng pawimawh tak Straits of Hormuz hi Iran hian a thunun hneh hle a. US leh Israel-in an beihna chhan letna atana a khar hnuah he tui kawng paltlang thin oil phurtu lawng lian kalte chu 70% velin a tla hniam tawh a ni. Iran in phalna pek bik te chauh kal tlang tir an ni a, Israel leh US nen inzawmna nei lawng zawng zawng chu a dang vek thung a. Straits of Hormuz hi khawvel huapa oil supply kalka pawimawh tak niin Iran hian a thunun chhunzawm zel a nih chuan khawvela energy supply ah harsatna a thlen belh zel thei dawn a ni. Engpawh nise tun dinhmunah LPG a India dinhmun chu heti hi ni a, India state thenkhatah harsatna hetiang hi ni si chuan Mizoramah engtik hunah nge hetiang harsatna hi kan tawh ve ang? Lo chi ai viau erawh a fuh ber lo mai thei a, lo ral muan lutuk pawh a fin thlak ber loh mai thei ni. Chuti rual chuan kan thei avang ngawta duham taka inchhek viau pawh thil tha ber a ni lo mai thei a. Kan pi leh pu atanga sem sem dam dam ei bil thi thi ti thin kan nih kha hre reng ila. Eng harsatna pawh lo thleng se, mi hausa leh rethei te pawh khai rual taka kan khawsak ho theih nan Nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih theuh turin i thinlung lam i lo inbuatsaih dawn nia.